zolo mathil ton mak kumsa ka zakwa somkwa pasari kum khan trek mual lovatan kan neya keima ni rama abingin kan neya ni hlo thlo alo hun chuan ka u nen kan riak thina ani hi meichia ania meichia po andoi chi alo ni bok nen enge mo chang phei chuan ram ri apuite po a hre om lek lek thin tum kha chu nu ram lak lain keima in kariaka kanu adam sammeu lova kapa in min boral san to bok nen ama chawa in nga tir chu tha ka tilo dewa keima in ka zuriak mayanga karle lama te chuan kanu po alo dam ve to anga ka thlo zo man po ka ring lo ka zo man tak le alom om ani maya ka zo man tak lo le kanu om dana zirni te se ti in keima in kariak ta ani thole ni ya kariak luta ramriak na tho ban hun chu khothim nu ani thin kha ka ban vele tham kai trena chuan ka in bola cho te ka chhum pa boka khuwa po athim hle to wawlama chuan meichem eng hlu ani om tak hian aron eng pup maya chopmalama ru asura nimle thingte po atnong veksi a engtia chutia alwak thei chu le tin mak po ka ti hle ani ka en reng lai chuan athim le ruai ruaya atnuwa chuan amit zui le ta ngai than lo viu ma ila ril atram to bok nen vachian tur po in ka kal talo ka in bol zo chuan zanria ka ei zui ngal maya zanria ka ei lai chuan wawlama bok chuan mei al eng ni om tak aron eng le hluaya ma se arei lo hle thungani torchlight eng ka ti don chuan ni chi in ka hrelo mei al eng a ang bera ma se mei al eng ni ta se khati khopa reilo al eng tur chuan eng al nge ni ta ang na thelpo kang se khati em reilo khachu akan karing lo sekhan ni thum vel bak ani lo kangaya thachi lova hanpu ber tur la ka hre si lo puar taka cho ka ei hnu chuan eng ka hmu na lam chu ka pana va en chian ka tumani ka torchlight sel ni chu ka hum veran maya chempui bak man rodang ka nei lem lova tlangwal thachak rual le harwang rual ka ni boka zamna ero ka nei hran lo kapma atla piang chu huai sen takin kapma chhonang ti ril ru ka pu ani kong chu anal dewa wangin ka fim khur hle a muang changin wawlama chuan ka lut pheya engma thom hriat turemo thil dang lam hmu tur reng reng a om lo leishik ram chia chia le akha to ka thang fen le wabak ram bak hriat tur om lem lo minute som panga vel don chu thom ngai chang le thil dang lam a om le om lo ngai changin ka om renga ma se engma dang lam ka tong lem lo man mo vak lovin ka let pheile a chuti lai chuan ka thang lam setlak ram lam atang chuan ru le thlipui ron thok tur ang mai hian aron ri chho hum maya a thom atang chuan a hla to lo hle ni in alang boxi man mo takin tham lam panin ka tlan pheya anal deuh bok nen ka tlu thel nge nge ni thlam ka thlen hnu lok chuan ru le thlipui thom ni om tak chu are duak loya aron thleng mai tura ka ngai kha are zui ta vong vong mai ka hlau lem lo na in makti na chu ka nei ve dewani engma thom dang lam ka hriat tak lova chuan mu turin ka in buat sai zuya ma nia karia hi chuan mutbu hi hantel felvel ka peilo thina ka tho hian ka the hlim popa kamut le dona del hreom khopa achur lo chuan kamu zui le ngal mai thin hemizan po hian mutna po chu pharem thran chuang lo chuan kamu zui ngal maya reipo kalamulo ti in ka thlam hnuai tang chuan molin min ron hola ka thu hlol mai rang takin ka torchlight chu ka chuwa thlam hnuaya chuan lutin ka zuk en kwal vela min holna phel se phi alo in tunga min hol tuero mu tura om mi alo makati ema ka hnung zanga khan min hol ngei sia min holna molpo ala om renga tunge ni ta ang tin ka ngai tua ka hlau ta khop mai rang takin thlam chunga ka lut le ngala rizain ka in khuwa ka hoi chuak ngam to lo kamu hil thei chuang boxi lova a hre om khop mai rei deuh hnuah chuan thlam chu ri thot thot khop hian a in soi chiama a chim mai done mo ti tur khop hian a nging na sa ani ka hoi chuak ngam lok lova
a in soi reng ta ka chuan chu tia in lukhub reng chu tha in ka hrele lo dewa lau chung chuan torchlight le chem pui ka chu a pawna chuan ka vatan chuaka in ngam chuan han soi le te u ka sat dar vekang cheu ka han tia an lo ngam na samai thlam chu atlu done moti tur khop hian an soya ari tur maya a soi tu te mu turan om reng lo pakhat mai chuan khati khopana khan an soi thei ka ring lo pakhat ai tam nge an ni ka ringa ma se an ma ni ka mu thei mi lo chu mak ka ti in ka hlau hle ani rilu tong trai na ka phang mol boka minute nga borvel a in soi nu chuan a re zui vele ta ni thlam chunga lu le po chu ka hre hle maya ma se pona om reng chi la ani si lo hre tak chung chuan ka lut le a mut po ka mungam to lo mei ka chem nung thale a thing pui te ka chuanga chuti lai chuan lo mong lama chuan mi pazai thom ka hrele ta a hla sakero ka hre chiang theilowa thlam lam ron pan chho ni om takin ka hria a nam thak lama chuan ka zuk kala ka zuk thlir vela a thim dewa wangin engma ka hmu theilo light chuan ka zuk chhun kual vela ka chhun phak china chuan engma ka hmu le lova tap lama ka let vele a zai le thina chu thom chu ngaya nei a har khop mai a zana ho ngal mai chu ka du ruma ma se kalkonga enge ka to don ka hrelok si lo kalkonga nassa taka min zui phei chuan in ka thleng zo lo mayang ti ka hlau bok si a hre omin ti tur ber po hria thiam a har khop mai thlam kom chara te chuan thing sat ri ni om tak te po ka hre thina hemi zan hian thom atam khop mai then khat chu ram hnuaia thom satia dewa te po angai theya ma se lau deuh chuan kan ngai bel zo deuh vek to a thom ri hleka ka hoi phok hru zel to mai mak kalati top theilo chu thlam kom chak lama tanga ka ming nge ya min ron ko kha ani atira chuan ei mai na chang po ka hrelowa voi thum lai min ko ta ka chuan ka han e ya thlam ko ta chuakin min ko tu omna lam ni a ka hriat chu ka han en kual vela tu ma mu tur an om bok si lo min ron ko khan kan khuwa mi te emo ka thian hnai takten min ron ko ani ka be sei dewa ma se min ti buai tu ram hoi ho tho an ni ka hre chiang le ta ani zan rei lam bo ruak ani to bok nen khuwa po avot ta hle a meilum chu ka ai ta chara thing ro hak sala atlem to si thlam hnuaia chuan tlema zong chu kalada a chumi seng tura zu kalpo chu thil hu phur om takani to ka hak ro sala ka tu zo chu ani tho thang to si a hre tak chung chuan ka chuak le tange nge a thlam hnuai ka lu don chuan ka pia dewa hian ram sa ni om tak mit de thiang rial mai hi kalai chuan ka en fu a thil dang en tuma light hol kual thuak kani boka ka mu chiang man lo ka han en non le a engma ka mu zui ta si lova thing ro chu man mo takin ka poma ka tho tur chuan ka light chu ka khak pala ka thlau ta hlau mai a me na lai chu a lok na a chiat to awangin a thim zui ngala engma ka mu zui theilo launa ka lain hre om takani ka thing pom chu ka ngat le ri a ka light ta chu ka kuta dap kualin ka zonga chutia ka dap kual na lama chuan mi hring ti sa ni om tak nem deuh duak hi ka dap fu a ka tre deuh thot nge reilova ka light po chu ka hmule ta ka han met eng le a ka tho huai mai ka piana hnulama ka thil ton to a chuan a hre om ber ani hial ome thing chu ka pom chhota a mei chu tua belin ka ai zui le ta ni mut reng a chuak theilova thom la chu atam si ni kho hrelovin om zok ta ila an nuam zok hial ta veang jinglam dar thum vela chuan ka mut te po alo chuak ve ta dewa meilum ai chung chuan ka lo mu thua thoma wangin chiang em hian ka har zok mai thlam bang mol thiata du to ka per pop ang mai hian ari fiak that maya tunge ni engei du heti takamin ti buai chi mai le ti in ka chem chuan ka bula thing chu ka han vori vela ka thom hriat po chu are zui ve mai bok
thla amuang lova muthil theila ani heklo na tho chau nen a in rem lovin a thin ur thlak hle ani khuwa alovara ka in ngai tu na sa takhop mai ka ho ngal don nge ni ang ho ta ila engtin nge ka chung te bula ka soyang lo sul ho hun pa ngai zo ka em ni ang ka ho nang ti te chu ka ngai tua a to pa chuan ho ngal mai chu tha in ka hreta a ka in siam sok soka man mo takin ka ho ta ngalani ho ko nga po chuan thla te po amuang ve ta deuh in ka thlen chuan ka chung te chuan makan lo ti hle a ka ho chan min zo chuan ka khuwa a sik thu soin dot ka soi taringot mai ani ma se ka u chuan ka om dana a hre thiam dewaniang a hnu dewa chuan min zota ka soi chuak ta nge nge a ka u ne na kan fele masak ber hian tong trai na hun kan manga thla ma chuan bible kan da bok chuta chin chu eng thom ma kan hrengai ta lo ma se ma ni ari a chu ka du to lo thung ani